khawpui tam tak chuan an ro puina le moina hnuai lampanga chuan hriat reng tur thil an phum bo thina chungzinga chuan France khawpui Paris hi abang lo ber zinga mi le hriat hlo pol tak aniome France hian history tam tak anaya Napoleon Bonaparte hun laite French Revolution hun laite le khovel indo puya anin rol na te chuan history tam tak anei tira tuntum chu Paris khawpui hnuaya mithi te khawpui Catacombs of Paris chanchin kan ron tar lang don ani the PB channel i clear meka khongain ka channel hi milo subscribe sakve sham don nia kumza tam tak liam ta atang to khan France ram hi Europe history siam to zinga apoimo pol tak aloni to thina French Revolution thlenlai kumza bi som pasari na bor vela chuan France khawpui Paris chuan boina pakhat atoka mitam tak an thi awang chuan thlan mola chuan anin phum seng lawani chutia thlan mola anin phum sen tak si lo awang chuan biak in chunga te biak in chevel thlan mola te chuan anin phum tamai thina anin phum kan ti takna a ruangan da khom ani jok mang chu abul vela mi pui cheng te chuan hre oman ti in arim chia an ti em maya an hrisel na in atuar dona an hriat awang chuan an complain ta abul vela perfume zuar tu te tak ngel po in rim chia an ti aniome he an ruang da na mun hi aminga less innocent ti an vua kumsang kha jasari somruk pathuma chuan an ro rel tu Louis the 16 chuan thlana in phum chu khapin thlanmol chu sonatum ta an biak ina thunei tu ten thlanmol chu son lo tur le thlanmol chu tiboi lo tura an ngen na po chuan omzia anei lova Louis the 16 chuan thlanmol zong zong chu Paris pon lama son vector chuan thu a chhuwa tarup maya mase kumsang kha jasari somriat athlen ma chu malak ani chuang lova kumsang kha jasari somriata chuan chung mihring ru tam tak mai chu an thil lai chuana khur thin tuna administrative district of Petit noya chuan anda ta ni he Catacombs a hian mihring ruang million rukvel lai chu an phum anga hriatania heng ru zong zong helai muna da lut zo vector hian Paris khawpui chuan kumriat chungot hunan mang ni in an soi pokani chungzinga chuan a then te chu ruang la chemang lote an ni hloma mi then khat soidan phei chuan chung ruanga thau te chu heti hun lai hian la khomin bati le sabon siamnan an mang thin ni in an soyani French Revolution thlen lai vel chuan mithi te chu helai hmuna hian an phum ngal mai thina an phum kan ti khan helai hmuna hian an da khom ani jok mang chu mihring luru mang te chuan love sign ang ten an rema abang vel te chu mihring ru mang chuan an chei moya an chei moina lar deuh pakhat chu barrel ang taka ru an rem khom chu ani he katakom lu dona hian thuziak pakhat ein tara chuta thil in tar chu dingro hei hi thi nalal ramani ti chu ani kumsang kha zariat somruk thlen ma chu helaya hian an la in phum char char thina kumsang kha zariat somruk atang chuan helai hmuna ruang phum chu an ti top ta chuta tang chuan he katakom hi aron lar chho tan ta ani mithil ti thei deuh tele mi chung nung te chuan helai hmun hi an tlo thina kumsang kha zariat somruk pasaria chuan mi puite tlo thei tur chuan helai hmun hi hon ani ta ani he katakom hi leiver chep tak kopeng tam tak omna ania KM zathum vel zeta seyani heng katakom chunga peng sang sang te hi chin chia an ni vek lem lova chuwang chuan helai hmuna bo hi a ol em maya kumsang kha zakwa somnga panga a chuan helai hmuna lu hi khap ani ta ani mihring ruang tam tak omna ni ta chu helai hmun hian soi ran a hlo hlea he hmuna hian aram sahlo om tak mihring ang tak werewolf chu mi then khat chuan a cheng ni in an hria thon thu tam tak helai hmun hian alo nei thin to ani an soi thin dan chuan zanlai dar som pani pela helai hmuna ilu tani chuan bangte chu an tonganga
ilut thuk zelanga ichuak le thei to lawang an ti thina he thil lo chuana hi mi pakhat Philibert Aspire ti mingpu atangin ani hepa hi Valde Grace Hospital Enkola kongkhar veng tu ania zu intuma chuak chu he Catacomb hian aluta bati pakhat chau nen chuan awak kuala chu Catacomb chuan abota a chan hriat lo chuan a thita ringot mai ani arwang chu a hnu kumsom pakhata chuan mu chhuwa ania an mu chhuwa lai chuan a kong hrena chuan hospital cha bi alo la omani ome Catacomb chhunga chuan Aspire ta thina zon taka chuan a thlan lung chu an siam ta mi te chuan November ni thuma piangin he Catacomb hian Philibert hi ala sang reng thin ni in an soyani heilo po hi helai hmuna hian thil thleng tam tak om anga soyania chungzinga lar deuh pakhat chu Parisian police te chu helai hmuna hian training exercise nei turin an luta leiver chi hrang te chu an dai dara Catacomb chuan lut thuk zelin leiver peng chin chi avelo silo palace nuai chu an thleng ta a chulaya chuan puk zau le nuam tak mai square meter zanga vel laya zau chu an mu chhuaka a chhunga chuan ennom cinema chuan man ruwa chu alo oma cinema screen lian takte film ka chuana te thutna nuam takte le film chhuwa tur tam takte chu an mu chhuaka mi tu emote chuan he tanel ro san to hi ennom chhuwa ruknan an lo mang thin ti nani abullok room chuan bar le restaurant ni om tak dokan le chair nen thlap chuan police te chuan an mu chhuak le boka he hmuna hian electric lak lu na line le phone line te a om thlap bokani police te chuan electric lama thunei tu te chu punin electric unlock na chu an chuya ma se electric unlock na hrui chu alo in tana chuata chuan thuziak lo hnu chia in chu thuziaka chuan minron zon chhuwa tum su ti hi alo in ziak ani ome apia dewa chuan leiver tluan mai chuan tuitling treu maya he tuitling hi swimming pool atan an mang thin ni in an ngaya helai mun hi soi sang viau ma se laumi alo an omani ti a hriat thei ome he Catacomb hi lu khap tlat ni ma se mi maksak tam tak chuan in ti hlimnan an la mang renga helai hmuna hian party te nein explorer then khatte chu arukin an la lut reng thin ani ole khati zong kha tun trumatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia